Chibai leh vek ule. Kan video min lo en sakin min lo thlir sak thin a, kan lawm hle mai, lawmthu kan hrilh a che u. Tun tum chu US a dan lo a lut. US in a thawn let leh te zinga Iran Kristian harsakna tawk harsatna tawk thenkhat chanchin i han sawi dawn teh ang. Iran ramah hian Kristian nisa apiang te chu zalen taka Kristian an nih zui phalsak an ni a. Muslim ni reng thin sakhaw dang emaw, Kristian a inlet emaw erawh chu an sakhaw tih bawrh banna ni an ngaih avangin tihhlum thlenga hrem theih an ni. Chung inlet zingah chuan Iran hmeichhe pakhat kum 27 a upa Artemis Ghassemzadeh pawh tel ve a. Midang tam tak ang bawkin ani pawh hi USA a inhumhimna hmuh beiseiin a kal a. Mahse, dan lo a lut a nih miau avangin thawn let tur zingah a tel ve ta a ni. Ghassemzadeh hi Iran rama hnam tha chhungkua apiang leh seilian a ni a. A pa hi sumdawng, Muslim sakhua la run tak mai leh ruh tak mai a ni a. A pa chuan Muslim sakhaw danin kherkhiap takin a enkawl a. Chutiang taka Muslim sakhuain a chiah hneh leh Muslim conservative chhungkua atanga seilian ni si, Kristian a lo nih mai tak dan chu hetiang hi a ni. Ghassemzadeh chu Turkey rama a zin tumin biakinn pakhat a tlawh a. Biakinn chhung boruak muanawm ruih mai chuan a hneh ta hle mai a. Bible te reuh te a lei a, a thawmhnaw karah thuk ruin Iran ram laili taka an khua Isfahan-ah a hawpui ta a ni. Tichuan, kum 2019 atangin Iran rama a ruka din kohhran hoten online hmanga Pathian thu an sawi te a chhim thin a. Kum 2022 khan baptisma changin Isua hnung zui turin a inpe a. Amahin a sawi dan tak phei chuan ka piang tha leh a ti hial a ni. Kristian dangte nen a ruk thei ang berin online hmang tein an inpawl khawm ve thin a. An thiam ang angin Pathian thu leh Bible an zir bawk a. Chutianga hlim taka hun an hman ho dal dal lai chuan a Kristian pui thenkhat chu Iran sorkarin a man ta tlat mai a. A dinhmun pawh a him bik lo a ni tih hriain nikum December thla chawhnu lam khan America a inhumhimna beiseiin an unauin an thawk chhuak ve ta rawih mai a ni. UAE lamah te an han kal phawt a, chumi hnuin South Korea lam te an han kal leh a, heta tang hian Mexico an lo lut a. Mexico ah hian smuggler pakhatin mi pakhata dollar 3000 zel lak sakin USA an luh theih nan a lo tanpui a, zan rei tawhah USA chu an lut ve ta a ni. US leilung an han rap chu an unau chuan an hlim hle mai a. Mittui parol kiang chungin a unaupa hnenah chuan a tawpah chuan kan thleng ta tiin hnuk ulh teuh chungin a sawi a ni. Sorkar phalna leh hriatpui pawh ni lo, dan lo a lut ni mah se, zalen leh ual au taka Pathian an biak theihna hmun tur an thleng thei hrim hrim chu an unau chuan an lawm hle a. Ghassemzadeh chuan Tihian a sawi a, Donald Trump-a'n dan lova America awmte a hnawt chhuak thuai dawn tih hi kan hre sa a, chutianga lo lut chu kan ni a. Mahse, Trump hian thil tisual leh misual, criminal, chauh a thawn haw turah ka ngai a, chuvanga tlanchhiat nana hmang chu kan ni. Min tihhlum duh reng tute awm lohna hmunah hlauh nei loa zalen taka dam chhung hman hi ka duh a ni, a ti a. Amah hi lehkha thiam niin a hun kal tawhah kawhmawh bawlna leh sorkar duh loh zawng thil han tihna leh suahsualna lam thil a fihlim a nih bakah Kristiana a inpekna lehkha pawh nei thlap a nih avangin USA-ah hian a awm theih mai a inring ve bawk a ni. An unau hlimna erawh chuan a daih rei lo hle thung. US leilung an rah atanga minute rei lo teah ramri vengtute chuan rawn hual nghalin an unau chuan an man a, an dah hrang nghal a. Kum 27 a tlin ni a birthday-ah sipai thlawhna hmangin February ni 12 khan Panama-ah an phur chhuak ta a ni. He thlawhnaah hian Iran mi pakua Kristian a inlet ve tho te pawh an chuang a. Ghassemzadeh chuan sakhaw thila inhumhimna zawng asylum an nih thu a sawi chung pawhin US chuan a bengkhawn lo niin a sawi. Iran-a thawnhaw an tum chungchangah hian amah leh Iran mi Kristian a inlet ve tho te chu Panama a ramhnuai camp pakhat Saint Vincent Camp-ah an dah ta rih phawt a ni. Ghassemzadeh chuan an awmna ramhnuai camp chu bawm lian tak chhung awm ang mai an nih thu sawiin an mut hmun chu a lumin a hnawng chuap a, puan sin tur blanket pawh an pe lo niin a sawi a. Tui in tur um khat chauh min pe a, kan inzawh hunah bual ina tui chuan thun khat leh mai turin min ti, a ti a. Ghassemzadeh chuan tho si sehna avangin a ban te pawh a hiat vual sen tan tawh tih a sawi bawk. An zing naupang pakhat kum 11 mi chu a tlukna lamah inhliamin a ke artui a ti na a. Damdawi lam thawktute chuan a ruh en turin X-ray tak ngial pawh an lo nei reng reng si lo. Panama thuneitute erawh chuan heng an mihrente hian an mamawh tinreng an nei an ti ve an ti ve thung a, awih tur zawk hriat a har hrih hle a ni. Ghassemzadeh chuan zan tin hian a notebook-ah Pathian thu te leh Kristian thu tha chi hrang hrang a ziak a, phek pakhatah chuan Van chungsang atang pawhin ka aw i hre thei tih hi ka chiang a, chuvangin min tanpui rawh tih hi a ziak a, a tawpah thinlung sen vet lem, red heart, te tak te a ziak tel a ni. Iran atanga tlan chhia te thawnhaw an nih lohna tur hian dan thiam pakhat chuan a thlawnin a buaipui mek a, mihring mihrinna zawnah tal pawh Iran a thawn let lo a, USA a thawn kir an nih theih nan thuneitute ngen sak mek a, an awm zel dan tur hi hriat a ni rih lo a ni. Ghasem Zadeh chuan an dinhmun hi IG ah post in kut leh ke min phuar sak a, naupang leh hmeichhe thenkhat chu an lu a hain an khua sik bawk a ti a. He a video hi a darh chak hle a, nuaih khat sing ruk vel thawn kual a ni tawh a ni. Ghasem Zadeh chuan Iran Kristian te hi thawn kir kan nih chuan thil mak chauhin min chhan thei ang, a ti a. Panama President erawh chuan anmahni ram ngei a thawn kir chu an tum a nih thu a sawi ve thung a. Hei vang hian inhumhimna beisei a USA tlanchhia Iran Kristian te awm zel dan tur hi a ngaihtuahawm ang reng viau a ni. Iran hi Kristian punchakna ram a ni a, Kristian an nih puang chhuak lo te nen phei chuan nawih tam tak hi an awm tawhin an ring a. An punchak chhan pakhat hi missionary te hnathawh chu ni pakhat mah se an ram Muslim sorkar hruaitute chet dan a lungawi lo. Muslim sakhua a rinna nghat ngam tawh lo an tam a. Chung mite chuan sakhaw dang, a bik takin Kristian a inleh hi an duh phah nia ngaih a ni. Iran Kristian te hi tawngtai pui an ngai a, an thatna turin Lalpan rorel sak ngei pawh beisei ila. An chunga Pathian rorelna erawh chu lawm taka an pawm theih nan bang lovin i tawngtai pui zel ang u. Isuan ram neih a thulh thei si lo a, Lalpan malsawm leh theuh cheu rawh se.